Mizoram chu thim chhah takin a khuh bet tlat a, thim chu sual a ni tiin Lalpan min hmuh tir a. Tichuan Mizoram chu min pai tir a, ka fapai chu ka hring tep tawh a, ka dul pawh a lian hle a, fahrin pawh ka huphurh hle a ni. Doctor hnenah ka kal a, mi awmpuiin min enkawl rawh u fa ka hring tep tawh si a ka ti a. Ka pum chu a na em em reng tawh a, fa chu ka hring tep tawh a ni. Nimahsela doctor chuan kan enkawl hman lovang. Kan enkawl hman lovang chinga holiday a ni a, awm chu kan awm reng dawn a, kan awm laiin fa chu i hring a nih pawhin tumahin kan buaipui dawn lo che min ti mai si a, fahrin chu ka hupur tak zet a ni. Tichuan ka dul chu a lian em em mai a, fa hi ka lo nei ve tawh avang hianin nau neih kha ka huphur tak zet mai a ni. Tichuanin ruah sur thawm ang hianin boruak hi a rawn awm a, a takin ruah reng a sur lo va, zan lai dar hnih a ni a ka tho va. Ka awm dan leh ka thil hmuh dan te ka hriat dan te chu ka ngaihtuah a, a ngaihna reng ka hrethiam phak lo a ni. Enge a awmzia ni ang aw tia ka ngaihtuah vel lai chuan. Ka awm dan te ka thil hmuh te chuan min ti muhil thei lo a ni. Mut leh nghal ka tum a, kan kawta thing tuah tur kan pho chu ka hre chhuak a. Ka nau ka kai tho a, thing mi seng luh pui rawh ka ti a, ka nau chuanin a seng lut vek a. Ka thil hmuh leh hriat te avangin pawn lam boruak chu hmuh ka duh a ni. Ka va en ta a, van lam boruak chu ka en a, arsi eng hmuh tur reng reng a awm lo, a thim vek a. Electric eng chu eng awm chhun a ni mai a ni, chutih lai tak chuan Kawl a phe si lo a, a thim em em si. Zan thim chuan Zoram pum chu a tuam a, a khuh ta tlat a ni. Nimahsela mak tak mai a chu, chutia thimina kan ram chung a khuh tlat lai chuan kawl kil ka en a, hmar lamah hianin a eng a ni. Kawl kila eng chu a mak hle mai a, ni la chhuah hma si a, kawl rawn eng chhuak phut ang hian a eng a nih chu. Tichuan kawngka chu ka khar a, ka mu leh ta a. Muthilh leh nghal mai tumin ka maimit chhing a, nimahsela ka muhil thei ta reng reng lo mai a. Zoram boruak chu a hnawk ta vek a, thli a thaw si lo, ka bengah thli hnawk takin a thaw a. A ri lah chu a bawlhhlawh em em a, a hnawk ta vek mai a ni. Miten an hre ve ang em aw ka ti rilru a, mu chungin Mizoram thim chhah takin a tuam tlat a chu ka ngaihtuah a. A ngaihna reng reng ka hre lo. Chutia a ngaihna hre lova ka ngaihtuah lai chuan ti hianin min rawn hrilhfiah ta a ni. Lalpa chuan thim chhah tak arsi eng pawh hmuh tur awm lo, Mizoram chunga awm uap bet rengtu, khuh tlattu thim chu sual a ni a rawn ti ta a ni. Kawlkila eng i hmuh chu Pathian thutak ka thutaka chu a ni a, i fapai chu Mizoram a ni, i hrinchhuah tura chu Pathian thutak ka thu chu a ni a. Raipuar chuan fa a hring thin mihring duh taka ka siam ten sualah mi tluksan ta si a, Diabola chu an pa atan an nei ta si a, an pa Diabola chuan a awp bet reng a, an Kristianna chuan kei chu mi do ta a, Sual chu inkhuh nan an hmang ta a, sual chu an pa a ni si a. Nimahsela, ka fate chuan mi hawisan mahse ka hmangaih si a, fa tia ko tlak loh hming chu an pu ta a ti ni. Fa tia koh tlak loh hming chu an pu ta. Chu kan Zoram Kristian intite ngei chu Lalpan tichuan min rawn hrilh a, Zion fanu, anni chu kai harh turin i kal dawn a ni. I nau ve na em em a i hriata chu Mizoram leilung chu a ni a, mihringte hriat tham loin a che tan a ni. Nau kha i vei tan ta a, fa chu i hring anga i fa hrin tur chu ka thu tak Pathian thu chu a ni ang. Nimahsela ka thu chu an pawm an pawm lovanga, an ngaihsak lovanga, an awi hek lovang. An awi lo reng reng ang holiday tia i hriata chu ni a rawn ti ni. A ni, an chawlhsan ang che. Nau i hring anga an ngaihsak dawn si lo che a. Zion fanu ngaite i fapai chu i hrin a hun tawh a. I hring dawn ta a, nausen sual nei reng reng lo sualin a khawih thei lo chu i hring chhuak anga. Chu nausen chuan sual kawng a thian fai anga sual chu a do vang. Mei mit thei lo ah a hal ral anga chatuana hremna chu a keng ang. Mihring thar a din anga a ni chu an chunga roreltu a ni tawh ang. Mi tam takin amah chu an la zui ang. A ni chu chatuana eng reng a ni a, chatuana remruattu ropui leh chak tak chu a ni. I fahrin chuan a rorelna lal tiang a lek anga, sual fahrin te a ti boral anga, khawpui thar a din anga, rilṭama thi mai tur te, mite ensan te leh pachhia te a tung ding anga, dik lo taka thil ti ṭhin te, Hlep ru te, ei ru te, ruk ru te, inngaih ching te, ui re te, nawh chi zuar te tam mai chu chungte chu A la ti boral vek ang. Chu nausen chu mi thianghlim famkim a ni a, ama paitu pawh ama hrin a ni si a, min ti a. Chutiang chuan Lalpan min rawn hriattir a, min rawn hrilh ta a nih chu. A ropui ka ti a, mak ka ti a, ka hrethiam lo a. Mahse tunah hianin hriatthiamna te min pe chho ta zel a. Chu chu ka rawn sawi thei tawk ni rih se, nakinah ka rawn chhunzawm leh ang.